Vawiinah Tahtlang kawng atangin Sakawr Hmuituai lam atangin Hamrang leh Buichali inkar kawng chhia kan en a, thinurna kan hmu nasa hle a ni. Hemi hmuna kal te hi Joint Civil Society Mizoram JCM tih te kha kan ni a, tin Mizoram pumpuia truck motor lian pawl hrang hrang hruaitute tam tak nen kan ni Kolasib lam te. Khatiang khan kawng hi kan zawh chhuak ta vek a, a chhe lai hi a tawi lutuk a, kilometer khat pawh a tling lo vang. Tihian kan rawn hel kual tawp a tlang kawng atangin tunah hian Buichali leiah kan ding a ni. Hetiang pawh siam thei lo ringawt mai sorkar neih hi thil zahthlak a ni. Tin, NHIDCL ih mawh a lo ni ta a, NHIDCL khan ni 28 thanga khan Mizoram PWD kut atangin an la ta a helai kawng hi. Tichuan khami hma May thla te pawh khan vawiina kan paltlang Kawnpui peng bul lawk te kha PWD khanin engtin nge an hriat ang? Eng atan mah an ngai pawimawh lo tih a hriat a, khuar thluk lutuk lei min vanga a kawng lei vung kawng sira lehlam lehlama tlang piat piat a an chheh bawm te kha han chhiar sawn ve mai se leh pothole te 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 tak te nih laiin han hnawh ve mai se hetiang harsa nei kan tawk dawn lo va. Kan lifeline tak zet a ni a, ih keini khami JCM tena kan han beih khan press conference te kan ko va, NHIDCL Executive Director te kan hmu a, tin ENCPWD te kan hmu a, PEED, NHIDCL dawt sawi te kan finfiah a ni. Tin, khatianga kan beih civil society ten kan beih karah sorkar khan thiam inchantir nan political party te khan an tawng zur zut a. Bjp phei chuan bjp president a hmunah kal a, an siam nghal a, nitin report a pe ang tih kha bjp party khan thuchhuah an siam a ni. Tunah hi kan rawn zawh chhuak par a, khawl pahnih kan hmu a, chu pawh chu motor tang nawr chhuak tur. Tin, ih mi mi mimal motor mimal khawl excavator kha a duty bawk a, chu chu private motor tang ten sangli ten an hire thin a, kha khan tlawm ngaih chawhin khualzualpui a hnawh bawk a. Vawinia helai kan lifeline politics khelh nana an hmang a, bjp party ten ah kan president in president in a tlawh a, state president in a tlawh a, chuti khati an siam a, hnathawk kan hmu lo. Helai kawngah hian saw lai sawnin tlem te pali panga vel an awm a, chu khawl pahnih kan hmu a, chu chu eh motor tang nawr chhuak tur a niang, Mizo pawh a duty tho chutiang chu ni a, chutah NHIDCL in May ni 28 2025 atangin lo la pawh ni se Mizoram Chief Minister te PWD Minister te mawhphur a ni. A chhe lai hi a zim lutuk. Boulder trip sawm ti se petrol kan nghei lo vang, tunah eitur kan nghei lo vang, dawrruak bungraw thleng thei lo a tam lutuk. Kei pawh sumdawng ka ni ka bungraw thlen thei lohna a rei tawh lutuk. Tin, a chhuk lam zawng zawng tunah khan truck kan rawn chhiar a, a sang chu a tling lo deuh maithei, zasarih. Sarih zariat chuan tling ang chung chu ni nga te an tang tawh a nia, chawi tur pawn nei lo an khawngaih thlak lutuk. Hei hi Kolasib DC hian rang takin en fel se, chhuah rawh se. Heti ang mai mai a ei tur nei lo a, nawrhna huai hawt se leh kan state hming chhiatna a ni. Chuvangin helai kawng ah helai kawng hi politics khelh nana hmang loin kan state sorkar kan chief minister, A dai a maw ka tia. Khawl hi Mizo pa ta a ni a, Chingkhang kawnpuiah khan in awm lawk a, tian motor tang an awm hian a motor va hnuk chhuak tur khan Sangli ten an an ko a, chu Mizoram PWD emaw NHIDC emaw ni lo khan a motor neitute khanin an chawi a ni, an motor a hnuh chhuah man kha. Tihian kawng kal kal ngaihna awm loh khawp khuarah khan khuar te lo awmin tlawm ngaihchhuahin a tih mam sak ve chawp chilh bawk thin a ni. Kan hun tawng hi rap thlak hle mai a, ih Mizoram state sorkar kan nihna pawh kum 40 dawn a ni tawh a, helai ehh Vairengte leh Sairang inkar kan life line tak zet mai tha thei reng reng lo mai sorkar khati zat kan hrawn tawh hi a zahthlak a ah Mizo mipui hi thinrim a hum hun tawh a ni lai chauh a ni lo a tun dinhmunah hian NH 44 A Lengpui Trulang kaih Darlak leh Tuidam inkar te phei chu motor a tlu a tikhan a tlu em loh pawhin an motor chhiat nasat dan tur zia hi chu kawng khuar rap thlak lutuk ah chu helai umm khi khawl Mizo pa khawl an hmanna ringawt pawh a inseng tam tak an awm a ni tin a ching khan helaiah hianin vai driver Khamrang leh helai kawnpui inkar tawi te ah hian ni thum a tan tawh a ni a hrehawm khawp mai a ngaihna hria kan hre lo nih hi thinrim ila ahh engtin nge kan tih ang kan thinrim ang a rapthlak em ei motor helai Buichali leh Sairang leh ehh Rengtekaw inkar ah hian motor sang engzah nge tangkhang kar khat te kan rawn chhuk thla kawnpui atangin an motor daihlim ah kawng chep em em ah eirawng an bawl a chawhmeh pawh nei lo in a zo vaiin chawn lo bar a an khawngaih thlak a awm hle a ni sweet pocket tal kan lo keng lo a kan ti ngawih ngawih mai a ni hei helai khuar hi chu dil teh nau a ni mai a chimni te chu a kal chhuak thei a pick up ang chi kal chhuak thei lo tam tak a awm. A kan sorkar a khawi state pawh ni rawh se India sorkar hi tih ang kan document te an strict tha em em mai a a lawmawm a ni khat lek thi pawh min man hmak hmak a a lawmawm thin a ni driver te tan a himna a ni tih rualin kan kawng siamtu te hi strict ve rawh se kan kawng siamtu te hian chhe takah hian min kaltir ve tawh suh se. Heng te hi inspection hi nei ve zung zung thin se la. MVI lam te kawi tin kawi tanga an duty ang hian road inspection pawh hi kan sorkar hian chak zawkin nei thei se a duhawm khawp a ni tih kha kan rawn thlasik mau pawh pui ve leh ngawt a ni e. I kan driver te leh motor atanga eizawngtu te harsakna tawh hi tunah hian an na mai lova, tunah hian chhawmdawl an ngai a, tunah hian anni tan keini hi kan pen chhuak dawn lawm ni tih hi kan sawi duh a. Hei Pu Vanneitluang an fak hlawh lo val rual a tih ah khan eizawnna hmanga tlawmngaihna chawm nungtu custodian of tlawmngaihna a sap tawng tak tak phei chuan tlawmngaihna custodian a tia mahni kan tih tihna khatiang khan a lo sawi hial a ni a, an ni te hi i ngaihven ang u. Pu Speaker, he thil hi kan pass thei lo a nih tal pawhin Select Committee na ngaihtuah atan hma lak chhunzawm a nih theih nan i he house awm tak hi min ngaihtuahpui turin ka ngen a, min pass pui thei lo a nih tal pawn. Session lehah chuan ka rawn la pu lut leh ang tih kha kan sawi duh a ni e, ka lawm e. Kawng a lo chhiat hian tu mawhphurh nge tih hi hriat mai thiam hi a harsa keini tan pawh hian NHIDC lampang nge Mizoram PWD mawhphurhna tih hi kan chiang lo thin a, hei pawh hi a nihna takah chuan state sorkar mawhphurhna a ni lo a ni. Ti mai an dachin pawn motor lian du ruak a rawn tan lui hram a, a theih theih mai a. Hei an ni motor hi chu hei an kawng a ni an kawngah hian an tlan turin an tlan ngam lo va, chuvang chuan helmet tlan tir kan phal lo. Hei chu private in a tlawmngai a kan siam a nia, kan siam duh chuang lo, an kal tur a ni.